Miso helpline so karon le ta a hei tun tuma hian topic poi mo tak mai karon sei le do na hei tun lai chu video pa ngai karon upload kha deuh hleka chan chu hei tun lai hrileng corona awangin mi lama hian kan chi aya kan ril ru lam te kan hoi deuh fur awang tun lai chu kai poron chol deuh ri fang ama ro chu hei tun tuma hian i hriat nge tur kan tana poi mo mai ka karon sei do na poni se are lu tu na kan sei tran leng hal menga ai mi dang teril ru hi kan tha thei lawa maro chu an che chia atang te ro chan rilu put mang tur kha kan fang e ro the ni chuwang chuan ipl noi mo ipl pa mun nen khan in kara he tiang thil chen chuan a mangai tak tak che adu tak tak che ti na ni ya a pakhat na chuan in hmoi mo in piak chang emo khan ikut avon ringo chang poa a lim viau thil ni chuan mangai hle che ti hriat ta i chuwang mangai tu chuan chan le wang lovin a mangai pula chuan nge i lim veng thrian ni mi hi lo chin chia ta la lo hrele ta la chuan a pani na chuan i aril ru chunga tele angai dan ta zep lowa a hril thin cha chuan i a mangai le che ti kha a chiang le pawk ani mi hi lo chin chia le ta la a chan chu hei mi tam zok 90% ta chuan an mangai tak ta bula chuan zep an nei ngai lawa an ril ru chu takin an mangai ta chu an pe thrin ani chuan i chu tianga i nge zep nei lawa ari lu chung ril takpo a hril thin che ni chuanin a mangai hle che ti kha lo rephat ta chuan a pathum na chuan kan mangai tak te chu kan ring hel phal nga lawang pakin kan ring bur thrin ani chuan i thil ti adika mo tiklamo mo poni se arin bur chuan i mo arin bur to de chuan i nge aring tok che a mangai tok che i adu tok viau che ti na khanin ngai top ta la i chuan i to na atuiral le ni ti na khan i lo ngai top ta la mo i ti sualo le ang ti ha ka hril tu che ni chuan a dot le chona palina chuan i mangai te wanga tur na hi thil thleng fo thri ani chuan inat aya na atur ngam phot chuan a mangai le che ti na ani ti kha lo hrele phat ta la chuan a pangana chuan in pani in kara in thutiam i antinan i thutiam ga hriat renga a thutiam hlena tum chuan a mangai le che adu le che ti na ania chu omzia chuan angai poimo le che ti na ni bok ani chuanin hemi hi lo hrele ta la i chuan ngai to wang la in kara he tiang thil hi a thleng ve em bialpa emoi bial nu emo nen khan in kara hi a thleng ve em ka lo chik le ta la chu a thleng thrian ni chuan i bial nu emo bialpa emo khanin a mangai le che adu le che ni ti na ani ole ti zong ka tun tuma tan chuan ni le phat se thlir tu zong te in sa fa in hun panum le vek ole